chỉ bay u lê he hầu hi Baptist cầu khăn mây chế Paul BKHP South Highland Unit tên đi à vô India hiền so thing lingin an in lo fa a amai ro chu pu Joseph zai ming thanga boral hian ui hlom hle maya ti hian avuina program a so thing lin cholin phone atangin an hantel ani ati hian hei pu Joseph zai ming thanga zai thiam le pathian rongbol tu poimo takmai gan uizia lan tirnan heti hian an na tho chol mewin avuina program phone atanga ron live chu an lo zom ve me kani eng hi BKHP Baptist cầu khăn mây chế Paul South Highland Unit te an ni South Highland khua hi lunglei na thial district a ani tu da hian pu Joseph zai ming thanga vuina program phone a hian an lo zom ve me kani pu Joseph zai ming thanga hun lo taka min boral san hi an ui tak zet ani akal santa a chung te a fa te pathian in om puin kai khoi zel sela ti hi kan du saka kan trong trai pui reng bok ani